Ka channel ah ka lo lawm leh vek che u hei tun tum chu Aizawl atang ka rawn vlog thut a in check up turin kan zin a Eliana hi vaccine lak pahin chuanin hei eitur kan ei chhuak a vawin chu kan chhuah rih deuh avangin chuan hei kan ring tan tawh sia kan pa in nau ka lo awm a lo va ei hmasa rawh an ti a an pa pah hianin an cute em ka ni heti mai an pa hi a pui thei bik bik a ni a kan ti lang tam lo mai mai zawk ang aw kan ei tur chah te a rawn thleng a ka lo ei hmasa a mahse kan pa rilṭam ve ka hlau a hnu hianin ka pawm pahin ka lo ei ka ei thei ang ka tia eipui kan tum ta ringawt a nih chu maw eng em em a en loh eipui harsat zia chu. Lo en ruai lian hei hi ka eng a lo en ruai. Chaw min ti ei thei lo Eliana. Ei rawh ei rawh. A tap vak ang e. Nge na nge. Api na pa he kan ha. Kan chhai nui thei lo kha api na chhai nui a. Nui char char. Ka bula awm chuan a thla muang e. Phai lengah kan hruai chak khawp mai. Tan mawi atan. Vawiin chu Eliana-i vaccine lak ni a ni a, a pa nen bawk an lo inawm a, a pa ka hruai hi chuan ka hahdam thei vak a, mahse a pa in a thil avang hian min kalpui zen zen lo thung a. A awm hi chuanin ka hahdam a nuam ka ti thei. Vawiin pawh an pa faiin te hian an lo inawm a, kei chu ei tur te ka ei a, ka kal kuai vel mai mai ka inti thei tawp lo a. Chuan hei an chil dawn a, pan a pawm a, ka ngaihthlak thin khawp mai a mahse ngai bawk sia. Heti khawp a mawngah hian i awm a ke in ka rawn chhuk ui Aizawl ui hei hi naute i te room a nia hei naute i te room a nia ui teu hetah hostel ah leh zir pawh chhe zawk a chang a nih chu tunah Daisy te room hei Daisy te room chu ui veranda te nei bik a nih chu hei ui naute te room kha chu. Bye bye u hei min lo visit a in phone hi chu dah mai ru aw a ni u. Hello umm. Niminah khanin Aizawl kan kal a, kan zin chhan leh thil tunlai chu hei ka sawi ka rawn sawi lan ngai lo. In lakah pawh hei ka rawn sawi lan em em lo zep ve deuh hi ka nei a, mahse chu chu sawi tha in ka hria tun tum chu ka video ah ka rawn sawi dawn a maw. Nikum lama ka video nikum atanga en thin chuanin in hre vek tho ang a, ka mental health lampang chiang lo hi chu ahh chu chu hei hrilh hre rawn sawi tha a ka hriatna chhan chu ahh thenkhat hianin keimah a ka dam that lai an hmu ang a ka buai lai te in lo hmu ang a. Thenkhat chuanin sual deuh hmuhin min hmung a, thenkhat hianin induh deuh hmuhin min hmung a, thenkhat hian fel deuh hmuhin min hmung a, chutah chuanin hei in confuse lutuk loh nan ka fans te ti ve mai ang a hmingin chhe te aw Pathian khawngaihna zarah ka video en thin te in lo awm ta khang ho tan khanin. Hei in lo bang bo lutuk loh nan te ngaisang deuhin ka va be ve a biak pawh min lo be tha lo khatiang ang te kha in rilru tih nat hi ka hlau ve a tin ka chanchin rawn update pawh hi tha ka ti hrim hrim a maw ka rawn sawi lawk dawn a ni ah ka Aizawl vlog pawh kha ka rawn ti lang vak lo a nikum khanin ka mental health avang khanin rei tak kha ka buai a damdawiinah te admit hial ngaiin ka awm a. Chuanin umm Elianai ka pai a, Pathian zarah ka tawngtai tam a, ih ka nau pai chhung na nana kha chuan Pathian hian a tawk teh hian ro hi a rel ve deuhin ka hria a, umm ka buai em em hran lo a, ka zia lutuk a, mahse hei ah ka zia ka tih khan mi ka normal em em chuang lo ta, chuan Elianai ka nei ta tha takin ka neih zawh hlim khan chuan ka la zia deuh ta, hei mu tawp ang kha ka nia. Chuan thla hnih a tlin hma deuh atang khan ka buai chho leh ta, ka buai nasa ta lutuk a, chu chu engtin chiah nge ka awm tih hi chu chiang deuhin ka rawn sawi lo vang a, in lo google duh chuanin doctor tena keimah min diagnose chu M_D_D umm M_D_D tunah hian a hma khanin nikum kha chuanin ih C_D_D a ni ta a full form chuan chronic depressive depressive disorder a ni ta. Tuna mi chu ahh M_D_D chu major depression disorder kha a ni leh ta a nih chu ahh tlemin a lo nasa deuh hlek tawh pawh a ni thei a pahnih khan tunah hianin ka nei kawp ta maw chuanin P_T_S_D ka nei bawk ta a in duh leh chu chu in lo search ang a eng nge tih kha maw chuanin ahh B_P_D hi ahh doctor khan tun kum khan i nei tel min tia ahh borderline personality disorder amaherawh chu kha kha chu. Tuna kan in entir leh kha chuan ka sawi chiang thei chiah lo, hei tak hi chu i nei leh nei lo hi i nei lo mai thei bawk a tia, chung ho chu eh keimahna ka natna a ni ta, anxiety hi ka nei nasa lutuk bawk ta, chuan ih depression leh anxiety kan tih ang hi chu ah chi hrang hrang hian a stage hi a awm ve ta, ah ka neih tan hi ka tleirawl chhuah tirh kum 15 ka nih chang hian ka hriat tun hnu hianin ka hriat chinah hian a lo ni ta. Mahse, damdawi anga treatment ka lak tanna chu ni kum chauh kha la ni ta, kum sawm chuang kha enkawl lohin ka awm phawt tihna a nih chu maw. Chhan chu Mizo tena anxiety te depression te hei kan ngaihdan hi chu mahni ina kan rilru vek a nia, kan duh chuan kan dam thei a. Kan ngaihtuah vak vak chuan kan na zual thei khatiang kha Mizo ina kan thlir dan a ni ve ta. Mahse ka tehkhin thiam dan ber chuanin depression te anxiety te hian taksa hi lo affect nasa lutuk a. Ih tawngtai rawh tih te hi ringtu kan ni a, Christian kan ni a, ih kan sawi loh tur chu a ni miah lo chutih rualin. Ih kan nat lai hi chuanin tawngtai lei dam mai ang tih hian kan na zual thin a nih chu. Midang tam tak pawhin nih ka ring a, thil huat awm tura in ngaih miah loh kha a ni ta a ni. Dik lutuk tawngtai tur chu a ni, Pathian pawh kan bel tur a ni. Tawngtai lai dam mai ang intihsak hi rilru hi an na duh tawp a, entirnan tunah hian ke ruh tliak hi rawn kal ta se, tawngtai lai dam mai ang ti chhin ta ula engtin nge a ngaih ang khatiang chuan khan han ngai ta ula. A tawngtai anga ke ruh tliak kha a dam kher dawn em? Dam dawn lo. Khatiang chiah khanin anxiety leh depression te pawh hi a ruk hianin kan taksa in effect hi lo ngah lutuk a. Keipawh depression leh anxiety ka nei tih hi ka inhre ngai lo hrim hrim a. Sawi tawh ang khanin kan chhungkua phei hi chu tiang natna lam hi inchik sak chi kan ni lo va, kan inpalzam ve deuh bawk a, a ho tih hi kan uar bawk a. Kum 15 ka nih lai kha chuanin kum 14 zawk ka niang West Phailengah kan la awm ta. Kan veng leh khawlai nge chu ka sawi chiang lo ang a, Ka nei tan tirna chu vawikhat chu kan inkhawm lai hianin biakin ah hianin ka khawng thut mai a, ka thi dawn emaw ka tia ka thaw te hi cham dawn a, kha kha panic attack hi lo nia tunhnua hei zirna te lo sang a, thiamna te lo sang a, phone ah te engkim kan han hre chho ta, ka lo panic attack kha lo nia ah chuanin ka thiannu kha khatiang khan a awm thin a maw kha kha ka hriat khanin ka hlau kha keimah kha ah. Ka lo panic attack ta. Min bial khawm a maw biak inah khan a ni sia, min han tawngtai khum tak tak mai kha chu e ui ka thaw kha cham dawnin ka hria, ka thi dawnin ka hria. Ka zep miah lo ah chuanin kan la naupang a takna chu ka chhunga ramhuai awm treat khan min treat deuhin ka hria maw chuanin. Ih then phei kha chuanin sual Satan a hnathawh hi bo rawh se khati ang deuh zawnga tawngtai ri te kha ka hria a, mahse a engpawh chu nise hriat lohna avang hian mihring chu kan lo aa ve thei lutuk a, tumah ka dem chuang lo va, biakin ah kher kher khan tikha ka lo awm bawk sia, khata tang khan tluk kha ka ching chho ta a, chuanin ih Hyderabad ah kan awm. Ka awm leh ta a, ka zu chhuk thla ka tlu ka tlu ta a chuan hospital lian deuhah hianin ih kan kal ta a nih chu maw ka nu te hianin khatih lai khan ka nu hi pawisa pawh a nei ve deuh a ih dawr kan neih thin lai a nia a hospital hming phei chu ka sawi lo ang a tin hnam dang zuk awm te kan nih vang khan buaina kan duh lo va umm. Ka lu eh thlalak te ka rawn dang a M_R_I te eng eng emaw kan tia chuanin wrong treatment kha min pe ta anih chu chutah chuan maw ih lo tumor thluak ah awm ang khan an sawi ta cancer treat khan min treat a ka nu bulah phei chuanin keimah kha min lo hrilh lo hrim hrim in fanu hianin. Terminal illness a nei a, a dam rei tawh dawn lo va, chuvang chuan a duh ang ang chu lo pe ula in inchhir loh nan a lo ti ni awm a, keimah phei chuan engmah chu chu ka hre lo, ka thi dawn tih pawh ka inhre lo chuan ih a nu khan min duat ta lutuk a nih chu kan haw atang khan maw ka ngen apiang min leisak ka ngen lo pawn min chhuahpui a min leisak khatiang khan ui min ṭah khum leh ringawt zel a chang te khan ka hrilh kha hei thei tawp a maw. Ka damdawi ei kha sang bawk sia maw awii chuan ka ka buai chho ta tel tel a nih chu ka buai nasa lutuk a chuanin mahse tawpah khanin wrong treatment tih kha engtin tin emawni khan kan hre chhuak ta a maw chuan damdawi kha ka nghei ta thut a ka buai ta hei tihian drugs addict te pawh ka hriatthiam phah hi ka tia. Ka damdawi sang lutuk na chhawk na sang lutuk ei char char khanin khatia ka inngei thut takah khan maw awii ka za chhuak vek a chhuat pawh ka rap thei lo rei fe ka tal buai a maw ka taksa khan na lutuk a hrehawm lutuk a maw hahai suffer tih awmzia pawh ka lo hrethiam chuang lo min hmet ru min hmet ru te ka tia ka chhungte khan min hmet a. Khang zawng zawng a ka tal chhuak a, ka ti nge in khin loh te pawhin lo ti maithei a, keini chu hnam dang awm kan nia Vairamah kan hospital kalna kha lian lutuk Hyderabad ah chuan hospital lian pawl tak a niang, keini khin mai mai chi keini mi rethei chhungkuaina kan khin mai mai theih kha a ni lo chuvang chuan thudik kan hria a, ngawi renga ngawih bopuia in enkawl kha kan thlang ta mai ta a nih chu maw chu chu a ni ta. Chuan chung vel chu ka rawn zep tel nuai a, nakinah in duh chuanin story time in thui tak pawn ka la rawn sawi thei nga engtin nge ka suffer dan te engtin nge ka ei khang te kha a rawn sawi thei nga. Ta tang khan hei ka la buai zual char char a ka khawng thin ka tlu thin kha a reh chuang bawk si lova. Chuan eng emawni hlek ah hian ka buai zel a ka thawk te hi dik lo a chuan mangchhia hi ka nei reng a kum naupang ka nih lai atang tawh mangchhia hi chu ka nei ta. Heng zawng zawng hi a chhan hi chu sawi vek a rem lo a, ka naupan laiin hun harsa leh khirh tak tak hi ka lo tawng nasa lutuk a, umm hei a rapthlak a ni mai, heng hi chu ka doctor te bulah bak ka sawi ngai lo ta, hetah pawh rawn sawi chhuah hi tul ka ti lo ta, chuvang chuanin khang khan min lo effect hi lo nia P_T_S_D ka nei tih chu chu nikumah ka hriat chauh chu kum 15 ka nih vel atanga. Ka nih hma atanga buai tawh ka nia, kum sawm chuang ka lo tal buai tawh a mahse nikum khanin ih hei ka pasal kan pa hian min hmangaih em a min enkawl thiam a chuvang chuanin hei ih min kalpui ta kan pan tur dik tak kan pan pawn kan hria a khatiang khan hei psychiatrist kan pan khanin kan lo hre ta vek ta a nih chu maw P_T_S_D ni tih te ka neihna lo rei tawh chuvang chuanin depression ah pawh major. Depression disorder ang kha a ni ta. Chu chu hei ka buai nasa lutuk a, nikum a ka buai dan kha chu hma pawn ka rawn sawi tawh a, depression ka nei tih pawh in inrin ngaihna a awm lo, keimah phei chuan ka thi dawn tawh maw ka tia, natna khirh khan tak ka vei emaw ka tia hei. Ka chaw ei te kha ka hrawk hrawl te hi a te vek a, ka chau lutuk a, thaw pawh ka tho thei lo nilengin zan khua ka mut pawn ka kham thei lo mut kha ka chau ngawih ngawih. Kar khat chhung khan kg nga te ka loss a, ka cher rawk rawk a, chaw te ka ei thei lo a, ka tawng peih lo a, kha kha kan pa ngaih kha a tha tawh lo a maw, kar khat chhung kha tawng lo khan ka awm tawp a, thei leh thei lo in damdawiin ah ka han kal a, medicine ah ka han kal a. Awih doctor kha ka hrilh a ka chau lutuk a ngaihna ka hre thlawt lo ka tho thei lo eng emaw tak ka vei aniang ka han tia thlen pawh ka thleng tha phei ka tawng thei bawk si lo ka tia chuan doctor in a ngaw rawh tah sawn va kal rawh min tia psychiatrist ni lo ngaw rawh umm psychologist bulah min refer ta chuanin khatah khanin eh depression hi severe a awm a tunah hianin. Chi hrang hrang stage kha a lo awm a maw? Treat vat i ngai min lo ti ta. Khati tang hian ka zual kai chho damdawiin ka awm khan ta. Tunlai hi ka zual leh ta, mood swing hi ka ngah tawp a, chuanin hetia ka rawn tihna chhan pawh hei mahni inthiam lohna te hi ka ngah a, mahni indemna te hi nimin aw tun tum kan Aizawl zin kha chu mood hnih hi ka nei e hriam awi hrehawm ka ti lutuk a. Ka damdawi kha doctor in min thlak sak a hei ka overwhelmed ka ti dawn a mi engtin ka niang Mizo tawngin. Ka hrehawm tawp naute hianin ka damdawi ei hi a rui ve thin ni chu maw a sang lutuk a hei tunah pawh hianin Liliani hianin a hneh deuh a a mu tawp a nih chu keimah pawh hi ka mu ta chhuak tawp a tiang damdawi chu a hneh lutuk a damdawia ka independence te hi ka hlau a damdawi hlauhna chen ka nei a ka ei loh khanin ka dam bawk si lo a ka chhungte ka ti buai a hna ka thawk tha thei lo a ka rilru buai leh bawk se ka rilru chawl lo tawp a ni chu hrehawm chu ngaihtuah tur tam sia. Chutah naute hi pediatric doctor kha chuanin duh leh i hnute i nghei mai dawn mi te kha a tih leh hnuah khan hei ka rilru kha buai vek a nih chu maw a tana tha tur hi ka duh a mahse ka tana tha tur kha ka ngaihtuah ve tho ngai bawk sia ih keimah ka dam loh chuan ka fate ka enkawl thei chuang bawk si lo a kha hei ka rilru kha buai lutuk a nih chu ka treatment min thlak sak ta min chawh hmasa khan min hneh si lo a ka han ei kha. Ui ka tho thei ta thlawt lo ka chau lutuk ka mu tawp a hei nui vaccine la tur chhuah ngei ngei ngai sia kan chhuak a ka hmelhriat te i ka channel en thin ho kha mi rawn hmu ta nih chu tumah kha be peih lo maw ka ngei ka ngei emaw an ti ang tih ka hlau lutuk a min rawn be thin a ka lo en thin chuan te eh aw tih bak khan ka chhang peih lo ka meng tawk tawk keimah kha ka chau lutuk a hrehawm ka ti lutuk a chuvang chuan kan hrilh ka sawi fiah ang ka tia ka channel ah pawh hian chuan khami zan kha chuan ah ka damdawi ka ei tawh lo mai ang naktuk kan la chhuak dawn sia ka tia ka ei ta lo ta nimin kha chuan nimin piah nih chu ka ei ni kha maw nimin kha chuan zang khai deuh kha chuan ka chhuak a min hmu tu piang tha deuhin ka be zel ta vawiinah hian ka ei leh ta hei ka ka harh lai hianin ka rawn in force a tih luihna tak meuhin a nih loh chuanin ngaihna a awm thlawt lo a maw. Ka chiang deuh a hei depression te maw tiang natna lo vei ve ho in a khawngaih takin story time in lo sawi zau deuh te in tih nih chuan ka awm dan te hei ka lo inzir chian chin a hei leh chen engtin nge P_T_S_D chu awm tih te in hriat duh chuanin ka rawn hrilh fiah ang che u in duh leh lo google ula P_T_S_D hi chu maw hei kan hun tawn tawh thil rapthlak lutuk kan lo tawn atang hianin ih umm. A rawn awm ang kha a ni mai ta maw? A thawh dan hi a rapthlak lutuk a, han sawi fiah mai pawh hi tawi te in a sawi theih loh a. Chuan ih ka rawn sawi video khar nana ka rawn sawi duh chu tunlai chu hetiang ang hi ka nih vang hianin mi hianin i hrisel em mai nang chu nang ang chu ni ila tih te hi ka dawng thin a. Hei ka hrisel bik loh zia te hi rawn sawi ve hrim hrim a tha in ka hria a. Kan video tawi te in en a hat atang khan hei. In ngaihdan te in lo siam thin a, hei hi chu in demawm chuang miah lo va, ih keimah hi ka hrisel lo lutuk ka nula lai atang tawh hrisel lo ngawih ngawih hi ka nia ka dam lo reng a, ka pasal neih hnu ringawt pawh hian damdawiin hi ka awm zing tawh tawp a nih chu, ka pile te min zai a chang leh chuan ka tleih rual chhuah khanin ka tonsil an zai a chuan kum tin hian damdawiin hi luh ka ngai a maw fa ka neih hnuah hian a chang leh typhoid vangin ka lut a, a chang leh dengue a chang leh rannung che. Hei khatiang khang khang ho kha ka ka na ka vei nawn deuh reng a ni chu kum tin hian maw chutiang vel chu ka nia mahse keimah hi ka mizia pangngai hi ka dam that hian harh over chi tawng bawrh bawrh chi. chu ka ni ta. Ka down hetianga ka down hi chuanin ka vlog ngai lo, camera pawh hi ka melh peih lo ta. Chuan chuan ka harh chhunah chauh hianin ka rawn vlog thin avang hian mi hian hrisel deuh, energy ngah deuh angin min lo hmuh thin pat phah ta. Chu chu hei tunlai phei chu ka sumdawnna hi ka khawih hneh lo lutuk a, kan pa chhungte leh kan pa hianin hei min support tha em a ka rawn lang mawi mai mai ta. Ka sumdawnna te kan pa hianin min khawih sak deuh vek a, ka fate a pi ten an enkawl a tihian message te hi maw ka reply mumal lo then phei chuan min rawn thinrim khum a, i va han induh em em ve mawle te hi min rawn ti thin a, ui hrehawm hi ka ti lutuk a, ka induh a ni lo a keimah hi ka chau thut thin a, ka mood te hi a off thut thut thin a, tah chuan a taka min hmuh hunah pawh ka lo chhan that loh cheu chuan leh Chhe deuh a hei umm aw tih ang leh hei nui miah lo ka lo hmuh chu chuan e Sangsangi hi vawiin chu a down deuh a nih hi a dik lo a nih hi in lo tih theih nan video ka rawn siam a tha deuh a ka biak cheu chuan vawiin chu ka tha a nih hi tih kha in lo hriatthiam theih nan ka video en thin bik te tan ka rawn sawi a nih chu in tawngtai na ah te min lo hria ang a nangni pawh hetiang ang depression anxiety nei in nih chuan mahni fight tum lo ula inrinna a chak a Pathian a in innghat zo tak tak a nih chuan damdawi tel lo a in try pawh kha Thil sual a ni lo a, Pathian ringtu kan nia, Pathianin engkim a ti thei a, chu tih rualin ke ruh tliak pawh tawngtai leh dam mai ang kan tih ang khan an dam ngawt bik lo a, mi thiam te an awm a, mi dam lo te chuan doctor kan ngai a, chutiang chuan doctor pan te hreh lo ula pawh chu ni se ka channel min hlut sak a, min thlir thin tu te inchungah lawmthu ka rawn sawi a, bye bye vek ule. Chuan hei pheikhawk sang hei next video ah chuan maw kan rawn in barbie ang Eliana hian pheikhawk sang cute deuh deuh a nei a ui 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 bye bye le.